Chibai ule, vawiin hi Pathianni ni 24 October 2021 a ni a. Kan Pathian thu zirlai kha kan chhun zawm anga tirhkohte thil tih bungkua chang khat atanga chang 18 a vawi khatna atan kan zir anga hei hi kan chhun zawm leh dawn a ni. Zirlai 37 na a lo ni ta a. Kan thupui atan i tih duh dah Isua hi ka ni tih hi a ni anga. Tirhkohte thil tih bung sarih chang tawp berah Saul-a'n Stefan-a thih a rem tih thu kan hmu a. Bung riat chang thumah Saul-a erawh chuan Kohhran hote tih duh dah a ti duh dah em em a. In tinah a lut a, a hmei a pain a hnuk chhuak a, tan inah a khung thin tih kan hmu bawk a. Tirhkohte thil tih buah hian Saul-a, Paul-a lo ni ta chu mi pawimawh ber tur a nih dawn avangin rem leh rem vak lovah pawh a chanchin hi Luka hian a lo sawi tel hram a ang khawp mai. Bungkuaah hian a pian thar thu kan hmu leh ta a ni. Petera leh Johana te rawngbawlna leh Evan Philipa rawngbawlna chanchin kan zir laiin Saul-a pian thar thu a lo tla zep a. Damaska khaw lamah Kristianna chuan bua khuar tan a ni tih hriain chuta Kristiante chu man khawm turin a kal a. Jerusalem puithiam lal ber hnen atanga phalna lehkha nen ngei a kal a ni. Kristiante chu man khawma phuar chunga Jerusalem-a hruaia tan tir vek a duh a ni. Kristiante sawi sak lamah a tui hal hle ni tih a lang. Jerusalem atanga Damaska hi kem 373 laia hla a ni a. Chutiang daih daiha Kristiante zawng chhuak tura kal hian an Juda sakhua ven himna kawnga a thahnem ngaihna leh Kristiante a huat zia a tilang chiang hle a ni. Damaska hi Suria ram khawpui ber a ni a, thuthlung thar huna Kristiante chanchinah Paula chungchang ah lo hi chuan lanna a awm lo. Thuthlung hlui hunah erawh Lalte lal lai hunah kan hmu tam hle a. Abrahama chhiahhlawh Eliazara ngei pawh kha Damaska khaw mi a ni tih kan hmuh kha Genesis bung 15 chang hniah khan. Puithiam lal hnen atanga lehkha la in chu lehkha chu Damaska khua ah Juda inkhawmna in sunakok hotute hnena pek tur a ni a. Chung sunakok a inkhawm ve thin kawnga mi tia an sawi Isua ringtu apiang te chu mana phuar chunga Jerusalem a hruai theihna lehkha a ni. Kawnga mi tih hi Kristiante sawina atana an hman a ni a, a awmzia hi ni bera lan dan chuan Isua zuitute ke Isuan a zuitute hnenah keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni a ti a. Chu mi ringa Isua zuitute an nih avangin kawnga mi an ti a, Isua zuitute tihna tluk a ni. Isua kawnga kalte an tihna a ni ang e. Kristian tih nen pawh a inhlat lo hle. Tarsa khua, Tarsa hi Paula pianna khua a ni a, Tirhkohte thil tih bung 21 chang 39 leh bung 22 chang thumah te kan hmu a. Jerusalem lama a pian thar tak hnuah pawh a tlawh leh a ni tih Tirhkohte thil tih bung kua chang 34 leh bung 11 chang 25 ah te kan hmu. Tarsa khua hi Asia Minor an tih huam chhunga Kilikia ram khawpui ber a ni a. Kitnas lui kama awm a ni a, tuifinriat atanga mel 12 a hla a ni. Lawng chawlh hmun tha tak a nei nghe nghe a. Taurus tlang kaltlanga Cappadocia leh Laodikei leh Asia Minor ram lai hawla luhna kawng pawimawh tak a awm a ni a. Sumdawnna hmunpui a ni a, Paula'n Khawna maia awm ka ni love a tih hi a dik hle a ni, Tirhkohte thil tih bung 21 chang 34 kan hmuh kha. Rom sorkarin an ram atan BC 64 ah an la a, Governor thut hmun atan an siam nghe nghe a ni. Khawvel thiamna lam zirna school tha tak tak an nei a, Atheni khua leh Alexandria te pawh el pha ve hial a ngaih a ni. Julius Caesar Kaisara nena inzawmna tha tak nei an nih avangin Theseus-a chuan tih chhiat vek a duh a, mahse Mark Antony-a'n ti chhe lo tura a tih avangin a him ta a ni. Paula Paula hi khawvel thiam zirna lam ah khaw changkang tak leh khaw changkang tak tarsa khua a piang mah ni se chung zirna chuan amah awmze thui tak a nei lem lo a ni ang. Juda sakhua a nghet leh khun tak chhungkua an nih avangin a pa hian chu lam zirna ai chuan an Juda sakhua lam zirna chu a duhsak zawk a. Chuvangin a la naupan deuh lai atangin Jerusalem-ah an sakhua dan lam zir turin a kaltir daih niin a lang. Juda naupang dangte ang bawkin Paula hi eizawnna tur thil chi khat zirtir a ni a, chu chu khualzin ten an hman thin puan in siam a ni. Tirhkohte thil tih bung 18 chang thuma kan hmuh ang khan, Amah ngeiin Jerusalem chu ka seilenna a ni, a ti avangin a pa hian a tir bo hma hle a nih a rinawm. Farisai Paula mi niin Jerusalem-ah chuan an sakhaw dana inenkawlna leh inhruaina kher mai tak hnuaia enkawl seilen a ni a. Jerusalem-ah hian dan zirtirtu hmingthang ber zinga mi Gamaliela, mi hmingthang tak bawk Hilela tupa hnuaia zira seilian a ni a. Gamaliela ke bula zira seilian a nih hi Paula pawh hian a chhuang hle a ni. Tirhkohte thiltih bung 22 chang thumah kan hmuh kha a piantharna. A pianthar dan hi a lar hle a, engin a chhun thlu tih hi kan hriat lar dan ber niin a lang. Chuti avang chuan Paula hi Pathianin a ber a bel ruat a nih avanga a duh huna a lak mai, amah Paula lamah ngaihvenna leh zawn vena reng reng awm lo anga ngaih mai theih a ni. Chu chu a ni chiah em tih hi ngaihtuah ngun a pawimawh khawp. Min duh ve a nih chuan Paula angin min la ve mai ang chu tia ngaihtuah tawk te pawh an lo awm mai thei bawk a ni. Kawnga mite mankhawm tura mel 300 chuang laia hla ah a kal chu Damaska khua a thlen dawn hnaih ah thawk leh khatah eng van atangin a velah a lo eng thut a. Leia a tlu a, aw in a be ta nghal a, Sawla, Sawla, nangin enga tinge mi tih duh dah? tiin aw a hria a. Tin ani chuan, Lalpa, tu ngei nih? a ti a. Lalpa chuan, I tih duh dah Isua hi ka ni. Tho la, khua ah lut la, i tih tur chu an lo hrilh ang che, a ti a. Hei hi Isua nen an intawhna a ni ta a ni. Paula kohna hi a chiang hle mai a, Paula hian Pathianin a tihsak lam hi a sawi uar thin a, ama thil tih ve lam hi chu a thup hram hram thin. Van thumna meuhah lak chhovin a awm a ni tih kan hre thei a, chu pawh midang chanchin angin a sawi daih a, Korinth hawn hnih bung 12 chang hniah khan, Ka chak lohna lo chu mahni ka inchhuang lo vang, a ti a ni, thawn hnih Korinth bung 12 chang nga ah khan. Chhuang duh mah ila mi a ka ni lo vang, thu tak tak ka sawi dawh ka sawi dawn si a. Nimahsela ka insum ang, chuti lo chuan tu pawhin mi hmuh ang leh ka laka thu an hriat ang aiin min ngai ropui zawk dah ange, a ti a. Thawn hnih Korinth bung 12 chang rukah khan a inngaitlawm hle a ni, ropui a tum lo. Hetiang hi a mizia a ni a, Krista ropui khalh a duh lo va, mi ngaih ropui lutuk nih a duh lo va, a nih reng pawh sawi lo va insum zawk thin a ni. Keini chu mi min ngaih ropui theih nan ti ni awm taka kan chawhngei tam te, kan tawngtai tam te, kan Bible chhiar chhuah tam leh ziah chhuah tam te sawi nuam ti tak mai hi kan ni a. Kan tawngtaia dam zat te kan chhinchhiah a, a mak thei ang berin kan insawi thin a, heng hi a sual ta em em e ka tihna phei chu a ni lo va, Paula chin dan nen a inang lo a ni tih erawh chu a chiang hle. Paula hian kan sawi thin ang hian a testimony sawi ve ta sela hetiang hian a sawi mai awm mange. Mosia dan leh kan temple te tan thahnem ka ngai em em a, Kan Juda inkaihhruaina dan ni lova Pathian biakna lam reng reng chu do turin ka inpeih a. Chu chu Pathian hmangaihtute awm dan tur leh nih dan turah ka ngai a. Chuvangin Isua zuitu inti kawnga mite Mosia dan zui lova Pathian biakna leh mi pakhat Isua, Nazareth mi chu Mesia a ni tih leh a thi a tho leh a ni an tih chu ka haw em em a, tih boral vek ka duh a. Chutih lai chuan Petera leh Johana an man a, puithiam lal leh roreltuten an chhal a, mahse an huai zia leh puithiam lalte hmaah pawh mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk tur a ni an ti ngat ngat ngam te kha mak ka ti em em a. He mite hian hriat eng emaw tak anmahni tihuaitu an nei a ni ka ti a. Lehkha thiam lo leh mi mawla kan ngaih khan Pathian thu lah chu an hre em em mai a, Pathian thu atanga Isua chanchin Messiah a nih ngei zia an han sawi chho a, zawlneite thu puan nena a inrem dan, a inmil thlap thlap dan te an han sawi chho zat zat thei mai te kha mak ka ti em em a, ka thinlung a hneh tan hle a. A vawi hnihna atan an man a, roreltute hmaah Petera te chuan hruai leh a, roreltuten tihhlum An tum a, an thin a rim, an chunga an thinrim em avangin tihhlum an duh hial a. Chutih lai tak chuan ka pu Gamaliela dan leh Juda te invawnna dan chip chiar zawng zawng ka zirna pa ngei mai chuan, Heng mite hi engmah tih suh u, Pathian tihchhuah a nih loh chuan an hotupa ber a thi tawh a, an darh mai ang. Hmanah pawh Theuda kha milian ka ni, tiin hetiang ang deuh hian a rawn awm tawh a, amah a thi a, a hote chu an darh vek mai. Pathian tihchhuah a nih loh chuan an darh leh mai ang. Pathian tihchhuah a nih erawh chuan in dang thei chuang lo vang, a tih khan nasa takin mi a inngaihtuah tir a, keini hi kan ti dik lo a ni zawk mai awm mange aw tiin ka ngaihtuah tan a. Chutah Stefan-a kan man a, keimah ngei pawh a thih remtitu leh lunga deng hlumtu zawng zawng te thawmhnaw pawh lo ven saktu ka ni a. Stefan-a thi turin van inhawng ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu tia ka pa ngaidam rawh an thil tih hi an hre lo a ni e tia min tawngtai sakna te kha ka ngaihtuah a. An pawl a mi midang man tura Damaska pana ka kal chu ni ngei tak mah sela, Lalpa, ka ti dik lo zawk em ni? Anih chuan min hriat tir teh tia tawngtai mawlh mawlh chungin Damaska kha ka pan a, chu ka tawngtaina chu chhangin Lalpa chu ka hnenah a inrawn lah a rawn inlar ta a ni. A tih ngei ka ring a ni, keini sawi ang hian sawi ve ta se. Paul erawh chu Isua thil tihsak, Pathian thil tihsak lampang chhuang mi a ni a. Ama inngaihtuahna te, a zawn vena lam te, a tawngtaina lam te emaw a chhuang ngai lo va. Chutiang ang mi chu a nih avangin hetiang hian a sawi lo mai mai ni te pawhin a lang a ni. Keini sawi ang hian testimony te sawi ve ta sela, chulai khalai atang chuan tia tuhna kan han sawi ang khan ka ngaihtuahna a awm tan tih te pawh hi a sawi ngeiin ka ring a ni. Mahse, Paula chu sawi tawh angin mahni thil tih lam sawi chi a ni lo va, Pathianin khawngaihna vang chauh a mah rawn ko va, a hnena inlar angin a sawi a ni. Lalpa ropuina tur chauh zawnga Lalpa chauh chawi mawia Lalpa chauh fak zel hi Paula tih dan a ni e. Heti chin hi ni phawt sela Lalpan rem a tih chuan Paula pian thar thu hi naktukah kan chhunzawm leh dawn nia. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.